Lai hei Weekend kal dawn nge kan chhuak tawh dawn a Vaidemar veng Ramthar committee bul tumin an phei chhuak dawn a ni e hei member 35 bawr vel kal dawn a ni. Kan hriat lar em em kan pastor chuan em em pu zuat a kan kohhran te pawh hun rawn hmang tawh rawngbawl a rawn hmang thin tawh chumi fapa a ni a kei avang ni tlak hle mai mi dang daih maw kan tih laiin kan lo ta neih em em pu zuat a fapa lo nei leh zel a a lawm tak zet a ni ani pawh hrisel tih chu a inhria a lawm kan ti a amah pawh sawi duh a nei thung ka ring a. An in hun min kha sak thil a tawngtai na in tichuan hun tawp min siam sak turin sawm ang aw. A lawmawm hle mai hei vawiinah upa in sawi ang khan an upa kan rual upa te nen an rawn kalpui a ni a kan lawm hle mai dawngsawng tu lam keini zing lamah leh tlai lamah hian mikhual kan nei ve leh dawn a chhunah kan lan hram loh chuan. kan tih ang a rawn phei a ni a. He tlang bawkah hian Mizoram Kristianna atan pawha history pawimawh tak a awm a, chu chu kan area administration hian tuai hlum a duh a, ih hmachhawp te pawh a nei a, inchhina kan hriat tawh ang khan tawngtai hlum te tah hian sak a, Kristian helai bawr ami te leh Mizoram ami te tan pawh retreat na a hman theih turin siam lawh lawk a a tum a ni. Chutiang chuan hmabak hmachhawp lian tak helaiah hian kan nei a, chuta tana Mizo Kohhran te zinga hna rawn thawk hmasa ber in nia. Hemi chanchinah hi chuan eng hi hle mai ni chin a thlalak te pawh kha kan office lamah te kan thawn phei ang a, tin thleng a, hemi chanchin kan sawi apiang a, kan sawi tel tur Kohhran nia vawiin a rawn kal te pawh hi a. A lo dawngsawngtute kan lawm a, kan vanneih kan intih rualin in vanneihna kha a awm ve a ni. Hemi kut thlak hmasa bertute zingah ka tel ve a ni intih theihna tura kha a ropui in ka hria a. Nakinah helai kan bial chhung leh a bikin hei in pawh Pastor Pu Mawia te Kohhran nena kan inzawm zelna pawh vawiin hian helai in lo kal hian a ti nghet sawt turah kan ngai a ni. Hei hna kan thawk ho a, vawiina kan hmu thei hi kan lawm hle a ni tih a kha hei khan an sawi ni mai sela. Tin, hei Pu Mawia te chu in hria ang a, a pa kan upa helaiah kan chhuan vawr tak a ni a, a pu pawh hi helai Garak area helai rawngbawlna ah hian pastor hmasa ber a ni nghe nghe a pu hi. Pu leh hun a thlan pawh a awm a, mi pawh hmun dang hlawh a. Aw chho leh tum te ni vangin ah thil tam tak sawi lo ila tawngtai zui mai la tha ange thil a tawk mai ange tawngtai Lalpa kan Pathian engkim ti thei min hmangaih tu khawngaihna leh zangaihna kan chang a vawiinah hian Lalpa kan theihna te kan chakna te ah mihring thil tih avang te ni hauh lovin helai tlang bawkah hian vaireng te kohhran nen kan han inmu khawm a, kan lawm hle a lawm thu kan hrilh che a ni. He hmun sam faia thil tul leh eng eng emaw ti turin vairengte atangin heti zat hi an rawn riak thla a, mahni tha leh zung mai bakah sum leh pai te sengin chhungkua te kalsanin hna tul pawimawh tam tak kalsanin an rawn inpe hi kan lawm a, i hnathawh a ni tih kan hria a. In Lalpa an inpekna malsawm zui zel a, an tan leh kan tan malsawm zui zel la kan duh a. Chutiang tur chuan i khawngaihna kutah eng an rawn tih zawng zawng hi kan hlan e. Tun hunah hian he hmun chhuahsanin anni pawh prayer hall te hlawh turin an kal dawn a, chumi hnu lamah chuan haw chho leh turin an inbuatsaih a ni. An kalna kawng ti tluang la, motor khawl thil chiang lo thei leh thil hrang hrang harsatna awm thei lakah nangin veng tlat ang che. An chhung leh kua te an thlenna an kohhran te hlim taka thlang thleng leh thei turin tanpuiin kaihruai ang che. Tin, Lalpa vawiin hi ah helai Kadlichera kohhran te leh vaileng te kohhran te pawh kan inzawmna ti nghet tu ah min hman sak la. I rawn kan bawlna kal zel tur atan ah kan hma thar lak zel tur atan kan intanpui tawn zel theihna turin ah vawiin atang hian nangin min zawm nghet la kan duh a. Thlarau Thianghlimin min hruai tawn la kan duh a ni. In he hmun pawh hi Lalpa vawiinah hian i tan kan hlan thar leh a, lo kal leh zel tura nangmah ringtute intihchakna hmanrua a lo ni a, he hmunah hian i hmel tarlan fo a nih theihna turin kan hlan bawk e. Heng zawng zawng hi khawngaihna kutah kan hlan a, kan engkim mai hi kut a hlan chungin heng hi Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Vairengte hmar veng kohhran. Thlan hlui tak tak tawh te British hun laia thlan an siam te a ni a hei marble a siam te a ni a hei marble a rei tawh khawp mai. Helai pawh hi thei thlan lung hlui tak tak a British Mizoram Christian kan nih hma a awm a ni a. Sangkhat zakua 36 tih te an ni a. Tunah hian tawngtaina in lam an kal turin ka inbuatsaih mek a ni.